Voina ZPM General Headquarters Swan Party Office at Chung Income and Manga Hekuna to Soitu EFNCC Changtu Minister Pulal Thansanga Puchati Swan ZPM Party in Pathian Lemi Puizara Sorkarna at Hnuin Hmasawnna Ropui Tak at Thleng to Soi. Forest Minister Pulal Thansanga Swan ZPM Party hi Chong China Manga Dinania Voin Thleng Yan Bang Lava Chong Chai Puitu kan Nering hi kan Lom Nale kan Sakna Ani Chuwang Chuan Voin Thleng Yan kan Sorkarna Hmasawnna Ropui Tak kan Huchome ka kan Chief Minister Pulal do Machunga Central Sorkarin Zoram Hmasawnna Turin Rin na an hat meka chu chuan Central Sorkar do Sakna tam tak kan Ramah athen meka budget kan pharve masak ber atangin inren chem kum kan puanga theitop kan chuan Hnuin Cheng vai bel chezak wazet kan hum thei hi thil ropui takani mission khatin kan sarkar thil ti thattem hu thei lavin rem lava sarkar dem na tor hlir an zong thin hi poi kati a mi puita na sarkar malak na chuan tak te hliak khu an tum thin hi politics ram luizia ani a kan kalpel a hun to hle ate Voin chu income hi Dr. Ramah General Secretary ZPM General Headquarters in Kai Shwaya Vice President Puvi Elzai Thanzam MLA in Mithara Lomlo na hun Mangbok Forest Minister Pulal Thansanga an mithen khat Sorkar thil ti that muthei loten rem lavin Sorkar dem natur anjong chini in a soi when ZPM pisa in khoma Forest Minister hian ZPM party chu tong trai na mangadin ania voin thlenga bang lova tong trai puitu an nei reng chu an lom na le an chakna ania heiwang hian voin thlengin Hmasawnna Ropui tak an hu chhauni in a soi Pulal Thansanga chuan Chief Minister Pulal du amachunga Sorkar le puin zoram Hmasawnna atan rin na an ngata du sakna po an dongmek ni in asoya hetiang ani mek la hian mithen khat ZPM kai shwai Sorkar thil ti that muthei loten rem lavin Sorkar dem na tur hlir an zonga mipuita na Sorkar malak na chuan tak hliak khu an tum thin chu politics ram luizia ania an kalpel a hun to ti soin ZPM kai shwai Sorkar noya dan mangin an kal jela Sorkar ma sahun la ya tanga dan an lo ngai poimo tok lo awangin achang chuan shia thiam lo an hlo lek chin ma se dan be chanin an kal zel dona chu chuan mi puiteri rusu khlek po adik zongin a her rem zel an be seiti asoi Pulal Thansanga chuan ATL road chungchanga po Sorkarin ruwa manna thata ka siama lunglei mi puite po in Sorkar ruwa manna chu ringamin ngai chang thiam se adu thu asoya Sorkarin mi puite tan healthcare scheme thar abuat sai po Mizoram tan le mi puite tan ani a Sorkar na thokten an hlo atanga tlem te an tho khom ve tur po mi puita ani ti sha a rongbol na ril ru le midang te tanamal som na thinlung puchunga Mizoram Universal Healthcare Scheme thar chu zom ngei turin angen ani Incomi ZPM General Secretary Dr. Ramah na Kai Shwaya ZPM Vice President Puvi Elzai Thanzaman an party zom tharte alom lutani Forest Minister Pulal Thansanga chuan ZPM party in Pathian le mi puizara Sorkarna Hnuin Hmasawnna Ropui tak at Thleng to ti soi Voina ZPM General Headquarters Party Office at Chung Income neya thu soitu Pulal Thansanga chuan Chief Minister Pulal do machunga Central Sorkarin Zoram Hmasawnna turin rin na angat me ka chu chuan Central Sorkar du sang tam tak Mizoram athen me ka tia mithen khatin Sorkar thil ti tha te muthei lavin rem lova Sorkar dem na tur hlir an zong thin chu politics ram luizia ania kalpel hun to hle tia ATL road chungchanga Sorkarin ruwa manna thata ka siama lunglei mi puite point Sorkar ruwa man ringamin nga chang thiam se du atia healthcare scheme thar mi puita na bo sai po ramtan le mi puita na nia Sorkar hatok te point rongbol na ril ru nen Sorkar ruwa man zom ngai se du ti soi